CL half day cut sak a niang a, a ni ruk a nih chuan ni khat kha a ni mai dawn a, uiawm dawn lutuk maw chuvang chuanin sorkar hnathawk inthlah dah kan tih thin ang kha a bo hmak tawh turah ka ngai a ni. Tha thak thak khawp mai he thil hi chu. Lo support lo an awm anih chuanin Bungbu syndrome kha an ni ngei ngeiin ka ring he thil hi chu maw. Awle, vawiin news ah chuanin hei a rawn langsar ber ka tih chu CL cut sak tawh dawn tih hi nia. Party thenkhat chuanin office tan hun atana ban hma haw khami an phal lo te kha an lo helh viau angin a lang a, amaherawh chu ZPM lampang nge ka ti dawn nge hei ZPM pawh ni nge ka hre chiah lova, amaherawh chu GAD lampang hian thuchhuah an nei a, thuchhuah an nei a chu chu ka rawn chhiar anga pui khawp mai he thil hi maw. Tichuan a dawt leh ah hianin Lengpui Airport chungchang a nia, vawiin nia News langsar ber chu Lunglei SP chungchang hi a ni. Hei Lunglei SP transfer order hi sut leh tura ngenna a nasa khawp mai. Heng pawh nise hmasa ber atan chuan CL cut sak tih chungchang hi inchhiar teh ang. GAD chuan tun hnai khan office memorandum ti chhuakin sorkar hnathawk tan huna office thleng lo emaw ban hun hma haw te chu ni thum chhung an tlai emaw haw hma apiangin an casual leave CL cut sak thin tawh tur a nih thu an tarlang. GAD tarlan danin sorkar hnathawk te ni thum Office an tlai emaw, ban hmaa an haw apiangin CL half day cut sak zel tur an ni. Heti lai hian Central Secretariat Manual on Office Procedure, Office Management angin darkar khat aia rei lova an tlai a, an tlai chhan thuneituten an pawm sak chuan thla khatah ni hnih ngaihna thiam theih an ni thung tih a ni. Sorkar office tin te chu Kai apps hmang vek tura tih an ni a, Head of Department, Head of Office te chu an staff te pisa kai hun leh haw hun vil tura tih niin office kai hun chhunga pisa chhuahsan leh ban hun hma haw rem tih loh tura hriat tir an ni tih a nia hei. Kan sorkar kalphung thar sorkar a ni ta bawk a, office pawh a inthlah dah tawh dawn miah lo a, he thil hianin ih result tha tak a rawn neih ngei pawh ka beisei a ni. Ah ka beisei mai pawh ni loin a rawn nei ngei ngei dawn tih hi chiang reng tawh a, chu chu a tha khawp mai hei an CL khan cut sak dawn a ni, ni thum chhung an tlai emaw ni thum chhung ah ban hun hma an haw a nih chuanin chu chu ah chutiang anga an tih nih chuanin CL half day cut sak a niang a, a ni ruk a nih chuan ni khat kha a ni mai dawn a, uiawm dawn lutuk maw chuvang chuanin sorkar hnathawk inthlah dah kan tih thin ang kha a bo hmak tawh turah ka ngai a ni. Tha thak thak khawp mai he thil hi chu. Lo support lo an awm anih chuanin Bungbu syndrome kha an ni ngei ngeiin ka ring he thil hi chu maw. Tichuan a dawt leh hian Lengpui Airport chungchang sawi ho ti ania Advisor to Chief Minister TBC Lalven chhunga kaihhruai Working Committee on Lengpui Airport chu vawiin 27 November kum 2024 chhun khan an thu khawm. Working Committee hmasa in State sorkar hnena Lengpui Airport enkawl zui zel dan tur chungchanga report a thehluh chu October ni 16 kum 2024 khan Cabinet meeting chuan a thuphungin a lo pawm tawh a ni. Cabinet thutlukna bawh zui zel tur hian State sorkar chuan Working Committee a din thar leh a, chu committee thar te chu vawiina thukhawm hi an ni. State sorkarin Terms of Reference a siamsak angin he Working Committee hian Indian Air Force, IAF, nena Lengpui Airport lan dan tur chungchang a zir chiang ang. IAF te nen indawr zui zela Draft Memorandum of Agreement thlenga ruahmanna mumal tak siam tur a tih an ni. Thla thum chhung report thehluhna hun an pe tih a ni bawk a, engpawh ni sela he thil pawisawi a tam khawp mai a, amaherawh chu IAF kan tih Indian Air Force lampang te hianin an enkawl zawm tawh dawn pawh a ni mai thei a ni. Aw hei, tichuan a dawt leh hian kan kal ang. Lunglei SP transfer order tih danglam tih danglam ngen tih a nia hei hi kan chhiar ang. Lunglei Mizo zirlai pawl Lunglei chuanin Lunglei SP Jail Muankima transfer order November ni 26 kum 2024 tih chhuah chu ti danglam turin Mizoram sorkar an ngen. Lunglei MZP chuan ni 27 November kum 2024 chawhma khan extended OB meeting an nei a, press release an siam nghal. Lunglei District Administration leh Law Enforcement hotu lu te thlak zung zung an ni chu pawi an tih thu an tarlang a, Lunglei mipuite duh dan anga transfer and posting tih danglam ti danglam leh turin thuneitute an ngen a ni. Lunglei MZP chuan Lunglei DC thar leh SP atana ruat ten an first posting ah nupa awmdun kher an tum avangin nupa awmdun nupa awmdun kher an tum avanga midangin an tawrh phah chu pawi an tih thu leh hriatthiam har an tih thu an tarlang bawk tih nia kan comment vak lo ang kan chhiar phei zel ang. Lunglei SP transfer order chu dan phut ti nia kan chhiar hmasak tak te kha MZP Mizo zirlai pawl te an nia tuna mi ve thung hi chu YMA a ni ve thung a ni. YMA Sub Headquarters Lunglei Emergency Committee chuan Naktuk ni naktuk November ni 28 kum 2024 tlai lam dar li hma ngei sorkarin Lunglei SP transfer order a sut loh chuan na zawka hmalak ni se an ti tih ni bawk a. Aw engpawh ni se kan chhiar chhuak lo mai anga he thil hi chu an thu ken ang kha chu ngai reng dawn a. Thuchhuah rawn neitute hi yma Sub Headquarters Lunglei te an ni a tichuanin VDP lampang pawh hian thuchhuah an rawn nei ve leh bawk a hemi SP san chungchangah hian VDP ko VDP Coordination Lunglei chuan Lunglei SP atan Sivam Siddharth IPS a nupui Navneet Mann IAS Lunglei DC chu dah a ni tih thuchhuah siamin an sawi. Lunglei SP nilai mek transfer ni tur chu tha an tih loh thu sawi notification chu sut turin sorkar na takin an ngen a. VDP Coordination hian Jail Muankima MPS chu Lunglei SP ah thla riat lek a awm chhungin ruihhlo do kawngah VDP nen an thawh ho nasat thu an sawi a. VDP pawh veng tam takah a hmalakna in a ding tih an sawi bawk ti a nia. Hei umm. Lunglei SP Pu Jalal Muankima MPS hi lo che tha ve reng bawk a, uiawm pawh uiawm dawn viau a ni maw? Tichuanin hetah hian ti hian kan hmu ta a, transfer order ti danglam tih a ni ta a ni. Mizoram sorkarin Lunglei SP atana Siaha SP ni lai Simvam Siddharth IPS a sawnna hnuk kirin Hnahthial SP ni turin an ti tih a ni ta. Lunglei SP ni turin Simvam Siddharth tihna order hi nimin ni 26 November kum 2024 khan tihchhuah a nia, vawinia tih danglam leh a ni. Simvam Siddharth hi Hnahthial SP a ni dawn a, Hnahthial SP ni lai Mani Bhushan Singh IPS chu Siaha SP a ni ang. Lunglei SP Jela Muankima chuan a hna ngai a chelh dawn a, transfer a la nih hman lo avangin transfer order cancel a ngai lo. Tarlan tawh angin Sub Headquarters yma Lunglei, Lunglei Town VDP Coordination Committee leh Lunglei MZP te chuan Lunglei SP Jerome Lalmuankima sawna Sivam Siddharth dah hi an duh lo a ni tih a nia. Engpawh ni se hei taka hi nia zpm sorkar an fakawm ka tihna thin a chu. Tiang hianin ngenna an dawng a, an ngaihtuah a, thutlinga an ngai ni hi chuan ti hian an ti mai thin a. Maw? Marawh chu thil tul miah lo ni anga an hriat ang chiah hi chuan an ding nghet ve tlat thun bawk a. Pawh ni se hei Lunglei lampang hianin mzp te Yma te VDP te hianin thu chu an rawn nei sap sap a, an ngenna kha sorkar chuan ngai pawimawhin SP hi an sawn dawn ta lo a nia. Pawh ni se kha kha vawinia news rawn langsar em em mai a nia. Tichuanin pawimawh ber leh tha ka tih em em mai chu hei CL in cut sak chungchang hi a ni. Tichung pawh hian hei han en tau la, Central Secretariat Manual on Office Procedure, Office Management angin darkar khat ai rei loa tlai te hmuan tlai chhan thuneituten an pawm sak a nih pawh khan thla khat tah ni hnih ngaihna thiam theih an ni thung tih kha la ni chauh mai a. Chuvang chuan kan office hnathawk te tun hma induh ve tak, biak har ve tak leh eng nge niang hna pawh thawk chak em em lo ni thin te kha an thawk chak viau tawh tura ka ngai a ni. Tha thak thak khawp mai he thil kher kher hi chu aw. Tichuan kha tun tum video chu ni sela inhmuh dan in ngaihdan te comment section ah in lo sawi leh dawn nia.